Helaiah hian chanchin lawmawm loh leh duhawm loh tak mai kan hmu a, ah an thlalak te nen an rawn post ṭhip ṭhep a, an hmel tak hi chu kan ti lang lo ang a, chanchin rin tlak nei tur a ngai la, pakhat hmel chu lang ta tho a nih khi. Mi sawisak chungchang a nei kan chhiar ang e. Breaking news, Dawrtlang doctor pahnih an duty haw lam tleirawl rualin an sawisa an man tawh e. Dawrtlang doctor ve ve an ni a, an duty haw lam kawng sira lo spot ten an lo ti buai a, kut an tuar nghe nghe a. An sawisak pakhat zawk hi Dawrtlang doctor lar tak Doctor Sanghluna Chumi fapa, Doctor in nghet a a ni a, Doctor pahnih duty haw lam zurui pawrin kut an lo thlak a, FIR an theh lut a, anmahni suisatu zingah City Police pakhat a tel ve hlauh a, a chan a chhe ve khawp ang a rawn ti a. Social media ah chuan tunlai lak tak chu side B, side B kan ti a, englek haw le side A leh side B zawng zawng aimah chuan kut inthlak hi a awl khawp mai a, a awl ang hu hianin Ih insum erawh hi chu pawimawh khawp mai ka ngaihtuah thin a, ka ngaihtuahna lo awm te chu keipawh hi eng emaw min lo ti buaiin eng emaw deuh awm ta se ah vuak pawp a tlan chhiat pawh si ang deuhin theih pa tawp a khawih pawp a tlan chhiat mai te pawh kan duh ang a ka ti ka ngaihtuah a, amaherawh chu dan anga thil a kal chuanin kut lo thlak tu zawk hi chu a chanchhe zawkah hian an awm leh nge nge zel ni hian ka hria, chuvang chuan a pawi viau mai kawng sira zu rui lo spot a tiang a lo ti a lo tih hi. A a ṭhing ve han pa tawh hum hrim a, kawng sira ruih eng nge niang lo spot hum hrim ai mah chuan mi lo ti buai zawng leh kut lo thlak zawng ang lo awm hi a ṭhing a ni ka ti a ni. Chumi a kan sawi mek lai in ngaihtuahna lo awm em ka hre lo va khi ih an forward na breaking news an post na hmun khi mi rawn screenshot tu khi mipa emaw chu nih ngei ka ring a, a whatsapp background a hman khi nula a nih hmel a maw thil ho te thunawi kan sawi tiang hei hi hei te hi. A mawi zek ang a ka ti a, hmuh te pawh chak awm viau zawk mai a te pawh ka ti awm rawm mai ni. Chuan he thu post hi comment lamah chu chiang zawk a awm em kan han en ang a, he post ka hmuhna te hi chu FTH comedian a mi daih a ni ta a, amaherawh chu comment lampangah hian thu chiang zawk chutiang kha ti ang eng emaw kha awm kan ring deuh a kan han en dawn ang e. Dawtlang ho hi mi tihbuai phet an hrat tlat. Thawkhat lai pawh khan hmeichhia nen kan ni chung khan an pawi pawh sawi miah lo kha min lo ti buai, kan zial te kan bike a kan dah that an lo zu a, eitur an lo ei hmak bawk a, ka va zawt chiang kha min chhan dan lah a chal tlai si, sawi zo vek sen a ni lo. Chhang ve lo chu enge ka tawh dawn ka hre lo kan kalsan ta anih kha a rawn ti a, dawtlang hi chu a ri ta zeuh zeuh mai. An sawi sak te khi dawtlang zawk aw a rawn ti a, dawtlang an ni tih i hria mi dawtlang doctor an ti mai nih kha a rawn ti bawk a, dawtlang a awm doctor an ni chuti kha ti chutiang vel maw a city police tur awm ang chu a hriat mai a sang ber khi a nih kan ring nghal ngawt a a rawn ti a, sual rawn han nawm loh zia chu kut pakhat kan vei chhuah chhungin kut sawm leh ke bal deuh deuh panga vel kan han dawng siah siah mai a, ek Ka cheh phah tawh e, rapthlak hle mai. City Police pa chuan pawi a van ti vawng vawng dawn ve aw, rawn ti. LPS profile vel a tel ngam si lo, kawng sir huai sen viau si a ni maw? Central Jail lamah huai sen takin an lut turah ka ngai a rawn ti a. Doctor an lo khawih a, a zia lo viau mai. Police indaih lo tang chak kan kat hnuk lo mawle a rawn ti a ni. Engemaw hei khimi thu leh hla hrechiang dawn awm takin. Tleng rual rual chuan ni loh khawp khi maw an hmel en reng reng pawh khi a na hriat alawm mawle an rawn ti a, city police ber a nih hmel a rawn khawih leh ang chu an tih hi hei chhiar ang hei tiang hi nia ka zawn chu maw U Sanga fapa hi an khawih ber a a ni a, unconscious a a tlu tawh pawh ahh nge niang an pet chhiar zui reng si a, an ti hlum thei tak ngial dawn a hriat avangin a thianpa hian Mangheta hi a bawh tawp a. Amah pawh an khawih zui ve ta a ni. A khawih hmasa ber tu hi City Police hemi te gang ina an hmachhuan ber a nih hmel. He mite gang in an hmachhuan ber a nih hmel. Police ni si hetianga mi dang chunga kut thlak tu a atang hi huat thla la hle a ni. Thu kan hriat belh danin vawiinah Mangheta statement rawn la tu Police lah hian kan U Sanga te chhung hi a la sawi thaih zui a. He kut thlak tu City Police hi misual leh tawngawt tak a ni a. In ngaihdam loh chuan nakinah hmai tuamin nangmahni hi a la rawn khawih leh duh ang cheu tih a hlauhawm. Chuvang chuan in ngaihdam a ngai a ti niin a sawi e heng te hi a tak tak nge tak tak lo chu hriat tawh lo mahse boruak chu eng emaw chu awm ve a ni. Mahrawh chu comment kan han chhiar thin a chhan chu hetiang ang kha kan han beisei deuh thin a. Bell in an chhuah leh vek tawh a ni lawm ni te an rawn ti a. Engtik nia thleng nge hriat a har a, an rawn post hi chuan a rei lo viau thung tih kha kan han sawi duh a, ah an rawn post naah hianin a date kha an ziak em aw ziak loh a lang lo a nih khi a date chu maw. Chuvang chuan minute 44 liam ta an post kha chu a nia, a zia lo hle mai tih bak chuan han sawi vak ngaihna ka hre lo ve a, a zia lo hle mai tiang hi a duh tawk mai teh ang ka sawi zui tawh lo mai ang. September thla tan bik aw, a kum zat chiah hi ka chiang lo a, mahse sawmsarih chu la kai ka ring chiah lo. Cancer patient han tia enkawl dam tawh chu nia, mahse a taksa chu chak tawh lo viau. A mamawh phei chu tam lo va, mahse amah leh amah in enkawl a nih vangin puih chu ngai ru phian thung. Chumi vanga donation tihsak kan ni a, khawilai ami nge tih erawh kan tih dan pangaiin kan thup a ngai a, kan tanpui leh tanpui loh kha chu keimahni duhthlanna a ni a. An chhungkaw dinhmun tlangpui chu thlalak a kan tarlan ang hi ni e. Englekhawle September thla chhung chu kan ti leh tlauh tlauh dawn nia aw.